Bung thumna lama ka thil chhiarah khan Malsawmzeli pian thla leh kum tih kha January ni khat sangkhat zakua 81 tih tur a ni. Ka lo chhiar sual chiang hle mai. Comment lamah in lo sawi a ka hre ve chiah ni e, a lawmawm thin e. Pu Zama fanu a notet lai bo ta khan a nghawng hnung lam ding lamah ser a nei a, Mali khan a nghawng hnung lam ding lamah ser sei tak a nei bawk. Engkim chu a inhmu remin a dik vel vek a ni. Ka phur lutuk chu haw kawngah chuan a phi hian ka phi thla ruai mai. Sipai Tawtawrawt, Bunglina, Ziaktu, RL Khawlhring, Hei hi bung tawpna tur a ni leh ta der mai. In ka thlen chuan hmanhmawh lutukin kan landline telephone chu pan nghalin Malite dawr chu ka khawl nghal a. Ka beisei loh deuhin a haw hma thu min lo hrilh. Chuti a nih chuan inah awm ngei ang a, thil engkim min hrilh pawh remchang zawk ang chu. Ka pa bike a lo awm remchan lo avangin hmanhmawh deuh chuan ke in ka chhuak leh ta nghal a. Thlan tla hluam chunga Malite in bul ka thlen chuan an in chu lo inkalh hriap mai le. In a la thleng lo nge ni anga a chhuak leh tawh zawk ni ang tiin hawi hai takin ka ding reng a. A tawpah chuan zah pawh dawn lovin an in luahna te inah chuan chhoin Mali awm nan hriat leh hriat loh chu ka zawt ta thawr a. Min lo hriat sa deuh tawh avangin an nula chuan a pa that loh deuh thut avangin an haw ta anih kha. A rawn phone che a, i nai lo awm si lova a lo ti ta mai. Ka hnual rawih rawih thei. Hrilh hlan ka nghahhlelh tawh tehreng nen. Ka awm dan chu inthlak thawk a ni ber e. Lungawi lo ru zet chung chuan ka haw ta hnu hnu a. Ni hnia liam a, Mali chuan min la rawn be chuang lo. Pu Zama that loh leh deuh avangin Civil Hospital ah dah a ni a. Chhungkhat laina sawi tur a neih miau lo avangin an veng yma te chuan an vil a ni deuh ber mai. Keipawh damdawiinah chuan ka tap deuh chawt bawk a. In lama intifai tura ka haw lai tak chuan ka phone chu lo ri a, ka beisei ruk ang ngei chuan Mali a lo ni. Thawktute office atang min lo biak thu leh min rawn biak mai theih loh avang chuan ngaihdam te pawh min rawn dil nghal luam a. A pa pawh rin aia lo ngaihtuahawm loh avangin rawn chhoh vat a beisei thu a rawn sawi ta a. A aw mawi leh ngaihno bei zet chuan min ti dam suai suai mai. Mali, i pa dik tak hi ka hmu tawh niin ka hria, kan ti tawng a. Sawi tur a hre mai lo a ni ang, a ngawi vang vang a. I nai haw ve leh i nu leh pa chiang takin zawt la, i birth certificate pawh en dil ang che. Chanchin min lo hrilh leh vat rawh aw, ka ti ta a. A tuk zinga Malin min rawn biak leh chuan a rawn inhnit nghal faih faih mai. Puitling a ni tawh bawk a, tiin a nu chuan engkim a lo hrilh fai vek hi a lo ni. A pa chu Thangzama a ni a, rilru buaina a nei avangin a fanu chu a u Thangkunga ten an la a. Thangkunga nupui chu hriselna a that bawk si lo avangin inremsiamin Mali chu an la ta a lo ni. Mali, Pu Zama, aw, i pa tha vak lo a nia, i lo chhoh vat a ngai a ni. Ni e, vawiin tlaiah ka nau nen kan lo chho nghal ang, helam hi chu kan ngaihtuah awm tawh lo. Tlaiah, Gauhati atangin ka rawn phone ang che, a tih hnu chuan phone chu ka dah ta a ni. Damdawiinah ka chho leh a, Pu Zama khum bulah chuan thuin a hmel dang lep mai te chu lainat takin ka en reng a. Tunah hian hun rei tak atanga lo zawn tawh, a fanu tih hre miah lova a khawhar hnema lo kuah tawh chu a fanu ngei a ni tih hrilh ka chak zek zek tawh mai. A muhil a rawn harh hunah ka hrilh ang a, a dam phah sawt sawt mai thei asin. Khua a tlai lam tawh a, min rawn thlaktu tur Ramhlun South nula leh tlangval an rawn luh tak avang chuan kei chaw ei turin ka haw ve thung. Mali min rawn biak hun ka lo ngaihchan a ngai bawk. Dar nga a ri ta, min la rawn be ta lo cheu. Telephone bulah chuan ka thu ran a, dar ruk a ri leh a, min la rawn be chuang lo. Tunah Gauhati sumo rawn chhuah a hun daih tawh. Lo awm lo ila min rawn be leh ta si se, lo awm loh fo kha nuam ka ti si lo. Thinrim ṭun chuan ka nghak leh a, tui lo zetin TV chu ka en pah mai mai a. Ka TV en te chu ka rilruah an lut ngang lo. En bik pawh nei lem lo chuan ka hmet kual ka hmet kual ringawt a. Chutih pah chuan sana chu ka en deuh reng bawk a. Gauhati-ah PCO hman tur a hmu lo nge ni ang a, tun thleng thleng a chanchin min la hrilh loh ni. Min rawn phone theihnghilh a nih chu ka ring chiah bawk si lo. Ka lo phi cheng tawh mai. Dar sarih a rawn ri leh ta. Min rawn phone dawn ta lo a nih hi, tiin damdawiin lamah chuan kal chhuah leh tumin ka ding chhuak a. Chutih lai chuan LPS chanchin thar an rawn puang tan chiah bawk a. TV screen hnuai lama hriattirna pawimawh an rawn tih chhuah rawn tawlh phei zal zal ka hmuh chuan ka ding chawt mai. Ka meng kawk a, ka mumang ni se ka va han ti tak em. Zualko, Hati sila atanga Guwahati pan mek auto rickshaw chu truck brake fail in a hnawl avangin Malsawm Zeli, Arm veng Hati sila leh rickshaw driver chu a hmunah an boral nghal a. Malsawm Zeli nau Lalramsanga erawh in hliamna lutuk nei lovin a dam khawchhuak. Tawng chhuak thei lovin TV chu ka kawk ngawt ngawt a, chutah ka mit sulh a, engmah reng ka hre zui ta lo. Tawng ri nak nak thawm ka hriat chuan ka meng hlawl a, ka bul vel ka en kual chuan damdawiinah ka awm a ni tih chu ka hre ta. Ka hma sana puiin tarah chuan dar sawm chiah a lo ni. Nizan lama thil thleng ka hre chhuak uai uai a, ka mumang lah a ni der si lo. Ka nuin min lo biak sawt sawt pawh chu ka hre mumal lo. Pu Zama ka hmu ngai, ka han tih chuan ka nu chu rawn tap chhuak hawk a. Bawiha. A sawi zawm thei lo. Thil awmzia ka man thiam ta. Pu Zama pawh boral tihna maw? Doctor Ward rawn fang mek hnenah chuan kan thil tawn te chu hrilhin na ka neih hran pa lem lo avang chuan min chhuah ve leh nghal mai bawk a. Mi khawngaihthlak Pu Thangzama in te tak te ah leh a kawt zawlah te chuan mi an khat vek a. Chung mite chu paltlangin Pu Zama khum bul chu ka pan nghal a. Min lo hre tawh tu nutling te chuan lainat hmel takin min lo thlir thap mai. Ka vai ruai a, Pu Zama hmel pawi sawi lo tak. Dam chhung hun bumna vanga hrehawm tinreng tuar a liam ta hmel ka hmuh chuan ka insum zo lo. A tan theih tawp kan chhuah a, a nawmsakna kawl a eng ve dawn tan chiah tiin dan rual lovin thihna nun rawngin a man leh si. A fanu fahrah taka hun hmang. Ka hmangaih berin a pa hre chhuak chauh a, inhmu leh hman si lovan han boral te ka ngaihtuah chhuah chuan insum zo lovin rawl chhuah meuhin ka tap ta hawm hawm a. Chutia tlangvala pumpa rawl chhuah meuh ka ṭah takah chuan nu ho pawh chuan insum thei ta lo. Inchhung chu tap rin a khat zo ta. Tunah hian ka hmangaih mali pawh a chenna hmun lamah mi tlem tein an vui ve mek bawk ang. Kan hma hun tur hlim taka kan thlir dun mek lai a, beisei loh deuh maia hetiang chanchin ina min han deng ta hi ka tan chuan a nat tawh tehlul nen. A ruang tak ngial pawh kil pha lova min han liamsan tur hi ka tan chuan a na tak zet a ni. Mumang ni se ka ti ngawih ngawih a, amaherawh chu ka bula Pu Zama ruang ka han hmuh leh meuh erawh chuan mumang a nih loh zia ka hre chiang hle bawk si. Ka tan chuan khawvel hi a tawp ngawih ngawih ni ber hian ka hre mai. Ka rawmawl ka phawrh a, ka mittui te ka hruk fai mek lai chuan ka hnunga nu pakhat chuan min rawn kheuh zeuhin lehkha inthlep hi min rawn pe a. Hmun dangah pawh kalpui ta lem lo chuan ruang chungah chuan ka chhiar zui ta nghal a ni. Kut ziak che ang reng tak maiin ti hian a lo inziak a. Ka fapa Rina, rei ka daih tawh dawn lo tih ka hriat avangin he thu hi ka ziak a ni. He khawvelah hian min hmangaihtu tak tak hi pahnih chiah an awm. Mi zawng zawngin mi a tia min hriat vek laia ka chunga hmangaihna lan chhuah tirtu te hi ka theihnghilh ngai lo vang cheu. I thiannu Mali hi vuan tlat la, thlah ngai hauh suang che. Thil tam tak hnutchhiah tur che ka nei lo va. Harsa taka min lak kir sak leh tak ka pension hlawh kha nangin lo chang chhunzawm ang che. Mi rintlak i ni tih ka hria a, ka fanu awmna i chhui mek niin ka hre bawk a. Ani kha i lo hmu chhuak thei hlo a nih chuan min lo enkawl sak dawn nia. Vanramah kan lo hmuak reng ang cheu. Chu lehkha thawn ka chhiar zawh chuan ka biangah mittui a rawn luang leh ta. Engati nge a in atanga ka chhuah dawn khan a fanu chu Mali ni tih ka lo hrilh mai loh ni? Kha thu kha lo hrilh tlang law law ni ta ila chuan beiseina nen a nun pawh pawh seiin a awm mai thei sin. Mahni inthiam lohna nasa tak chuan ka khat chhunzawm leh nghal a. Amaherawhchu, khatih hun lai khan thil chiang kuang takin ka la hre bik tlat si lo a ni tih te chuan ka inthiam chawp leh a. Chung zawng zawng aia ka tun dinhmun a chiang ber mai chu hei hi a ni, ka na ngawih ngawih a ni tih hi. Pu Zama thlanah chuan ngui takin ka thu a, Malia boral ni khan lei sipai tawtawrawt mai ni lo, van sipai tawtawrawt hamin van miten an lo hmuak thung tawh ang a, a pa lo kal ve tur chu van sipai tawtawrawt rimawi ber nen an lo hmuak bawk ang. Pu Zama'n vanram kawt chhuah a thlen dawn laia Mali hlim leh phur lutuk hmel tur te, Pu Zama makti hmel tur te, An pa fa a lawmna mittui tla chunga an inkuah tur te chu ngaihtuahin ka lawmpui em em a. Mahse, hnutchhiah ka ni bik hi ka lungawi hlawl lo a ni. Van lam ka hawi a. Lalpa, an chhia chui mite chungah thlen tir i phal a maw? Kawlpui thiam an chhia chui thlen famkim tir a maw? An chhe lo thleng tur chunga thuneitu i ni lovem ni? I la bo thei lo va maw? Beiseina min siam sak a, a famkim dawnah tinge hetianga min tih leh si? Hetianga inrawlh tur hian nga tinge kei kher min tih bik? Ka chunga thil thleng leh ka hrehawm zia hi i hmu ve em? Vawi khat mah ka be tawh lo ang che. Thinrim zetin ka ti ta a. Ni e, ka hmangaihte pahnihna min liamsan atanga kum nga chhung vel zet phei chu ka tal bawr aw em em a. Ruihtheih thil tinreng khawiin ka theihnghilhna turin theihtawp ka chhuah thin. A chang leh mali hi ka bula awm ang mai hian ka be mawlh mawlh thin a. Mu leh mal reng hi ka nei lo. Mi tam tak phei chuan mi ang hialah min ngai tawh a ni. Chhungkua atangin zilhna leh khawngaihna pawh ka dawng nasa narawh e. Ka mumang lamah pawh an pafa chuan ka hmu awl lo va, amaherawh chu hlim hmel pu tak hian ka hmu ngai lo. Kum nga liam leh hnu chuan ka mumang lamah Mali chu chiang zet hian ka hmu leh ta a. Lungngai hmel takin ka awm dan chu sim turin min hrilh thin a ni. Chuta chinah chuan kei pawh chuan ka awm dan atang chuan harh khatna chu ka tawng ve ta. A dam lai min hrilh thin angin khawtlangah theihtawpin ka inhmang chho ve a. Khawhar lusun an awm changin eng emaw harsatna deuh a awm a nih loh chuan kal ka thulh ngai tam ang lo va. A hma a thlan lai ngai miah lo khan a mi fuihna zarah kum khat chhung phei chu thlan ka lai kim ta thap a ni. Chuta tang chuan ka mumang lamah pawh lungngai hmel takin a rawn inlar ta ngai lo. Amaherawh chu, nula te hian ka lung min len thei ta reng reng lo thung. Min rawn be tha der ve tu anga lang te hi ka tan chuan ngeiawm lamah a kal zo va. Amah Mali ka hriat rengna rawn luah lan thei awm anga ka hriat phei chu ka haw hlur zel mai a ni. Information mic ah Covid 19 hri a pun zel avanga mipuite fimkhur a ngaihzia a rawn puan chuan kum 20 dawn liam ta ka thil tawn ka ngaihtuahna atang chuan ka harh chhuak zawk a, tukthuan kil pawh lo hun leh reng tawh mai. Zinga ka mu zal tha leh kha ka ngaihtuahna atangin ka mumang lamah a chhunzawm chho a ni tih ka hre zui ta bawk a. Vawiin hi ka duty ni a ni tak e. Ramthar Veng Branch atang Ramthar North Branch yma kan indan ve tak avangin phu loh chanvo neuh neuh hi min bel ve ta reng mai. Tukthuan kilin ka insiam sawk sawk a, hmanhmawh takin Multipurpose Hall, Quarantine Centre hmun lam chu ka pan nghal a. Chhun lamah quarantine tur rawn thlen belh tur thawm a awm lo avangin nileng mai chuan kan awl ang reng viau mai. Vawiin hi ka pian cham a ni a, ka tum loh dan deuhin hun ka hman phah ta a ni. He Covid hripui ka huat leh zual em em na chhan pawh a ni. Vawi eng emaw zat ka hmangaih mali thlan chu tlawh tumin rilru ka siam thin a. Mahse, ka han tum tak tak meuh hi chuan ka mipatna hian a ngam zo ngang thin lo va, ka thulh leh nge nge thin a nih kha. A ruang an zalhna hmun hi Panikheti, Guwahati atanga kilometre 20 chuang hretah a ni. He hmun hi ka unaupa ka cousin Remruata rei tak ka lo chenpui tawh. Tuna Guwahati Mangaldai hmuna missionary a awm ta hnen atanga ka hriat a ni. Mali nu leh pa te missionary na hmun Hatisila atangin kilometre thum vela hla a ni bawk. Ani unaupa Remruata sawm turin Mangaldai atang hian Panikheti hi kilometre 80 chuang daih a ni bawk si. Hun an nei lo ve thin bawk nen ka rilru a buai thei hle a ni. Kum 2020 January thla a ni a, Ka project ka siam fel tawh. Kumin chu eng pawh ni se, thinlai ti thartu mai ni dawn mah sela, ka hmangaih mali thlan hi ka pian chamah ngei hian ka tlawh tur a ni, ka tum ka hlen tawh ang, tiin. Hun ka lo insiam anga i unaupa chu hman lo a nih pawhin keiman ka kalpui ang che. Kristian te thlan mual Panikheti ah chuan vawi khat ka kal tawh asin. Chu thu min hrilhtu chu ka thiannu Mawitei a ni. Doctor a ni a, Guwahati ah specialist training in a awm a ni. Ani hi ka lung a zin thut chang pawh ka hauh hrep ngam. Dawhthei tak leh hmangaih taka min thlir rengtu a ni. Ani zarah hian hmeichhe dang ka thlir dan pawh ka thlak thei ta kha a nia. Nghakhlel taka mali thlan kan tlawh theih hun tur ka thlir reng laiin he hripui vang hian ka tum zawng zawng a tlawlh zo ta si. Chuta karah ka pa thih ngamin a na zui a, Ebenezer damdawiinah tlanpuiin he hripui vang bawk hian a tlawh pawh tlawh hlei thei lo, awmpui thei miah bawk si lovin kan han awm a. Chu mai piah lamah ka dawm pawh hlawh lovin min boral san zui nen he hripui ka huat zia chu pui tak a ni. Theih ni se hremhmun chuan hnuai berah thaw hlei thei lo, thi thei si lovin ui ek karah hnut chhiah a, kawngkhar thuah sawmsarih chhunga kalh khum a, tui sawva leih ka chak tak zet a ni. Khua nun rem min la ruat sak leh che ka nga, hun remchang hmasa berah ka hmangaih thlan chu ka la zawng chhuak tho tho ang tih chu ka inhnemna awm chhun a ni ta. Ni e. Kha thihna avang khan kum 70 vel zet chu Pathian ka be ta lo reng a ni. Lalrinfela, BD zir tan mekin min rawn tlawh tum kha ni kum lawk a ni a. Amah hi Pu Thangkunga tupa, a pa thihsan, a nu bula awm, Pu Zama min hrilh kha a ni. Mahsena, tukverh atanga tla hlum ta fapa kha. Ka hmangaihte pahnih nena kan hun tawn zawng zawng te chu thawnthu ang mai a lo hre ve in min rawn tlawh chhuak ngat a lo ni. Hei hi tun hnai lawk atanga Pathian ka biak leh theihna chhan chu ni ta. Pu Thangkunga te, Pu Thangzama te leh an thlah te zawng zawng chu boral tawh mah se, Pathian ka demna em em kha an chhia ka Pathianin a lo ti famkim hauh lo a ni tih Pu Zama thlah te zinga mi Lalrinfela, Pastor la ni mai tur atang chuan chiang takin a lo lang a ni. Kha an chhia ang a lang, ka hmangaihte pahnih thihna pawh kha an chhia ni lovin, hlimna leh nawmna'n tem hma theih zawkna tura Pathian duhsakna a ni tih ka thinlungah chiang taka hriat tirin ka awm ta a. Kei pawh ka tan van sipai tawtawrawt a rik hun chuan ka hmangaihte pahnih chuan hlim takin van kawtchhuah min lo la hmuak ngei ang. Khati zawng kha a ni a, keia thawnthu ziah teh lul ngaihnawm ti taka min lo ngaihthlak sak thin tute chungah lawmthu ka rawn sawi e. A aia ngaihnawm leh sei ka ziah sa chhiar tur hi ka.